Ole player kan train don khan engtin nge kan train ang ika shelo kan lo om nual ka ringa a shelo te tan hei level ka lo up to a level ka chu kan threvek anga level up dan hemi player progression hemi man dan ber hi shelo kan tamani chu ta hianin tuna hian hei progression point hi 28 ka mang thei ta ni chu on train nan khan chu quick counter te hetiang te ka ti full vek chuanin heng ho zong hi tia ka ti full vek chuanin 3 chia bang to a khami kha keng lo vek chuan player hemi ka up thei una hian tian voi thum ba ka click thei don lo pathum ba ka mang thei don to lo chu wang chuanin hemi kan man player pakhatina a man theia zir hian hemi hi up tur antinan position game ai khel char don chuan in kumpluan ai khel char thei don chuan hemi chau hi up mala poilo chuan khami player level up nan khan 20 man turi la nei don tina ni chu kan hriat fia lo la oma helai tiang kan tongpong ang lo pop ang level kha kan lo up le thei si lo nga kamisi hi 100 ve thei lo ka Ronaldo hi 100 ve thei lo 96 91 chawani thin ti kha om don ta ni chu hemi hi heta hian kan man zo vek chuanin hemi player level hemi an status up na ber tura hianin man tur kan nei claim don ta ni chu chumi chu heta kan man eng lo hi kan ngai poimo kha ngai ta ni chu on hi a hrimin ama kan train ma hianin a details kan enang engtin nge lo khel thin nge economy hian engtin ngen lo da position game a hian 45 ania quick counter 65 long ball counter 75 long ball counter hianin asang bersa sumrim tani chu long ball counter khel thin tan chuanin owen hi a thaviau don pina ni chu wang chuanin kan khel dan mil khanin player kan man thiam chi khan om don tina ni chu team playing style anga an san zong anga hianin up thei tho nima sengin kan up na khami progression point man claim thei dan tur mil khan player kan thlana ngai ni chu quick counter hi sanga long ball chon ka khel don lo quick counter le position game hian ka khel thei ta ni chu kai chu wangin ama hi quick counter tur angin englo chunang ma seng kan hriat tur chu tuna chuanin quick counter anga kan englo chuanin nei quick counter chu 99 pop ta ni chu position game te hi engama position game ang kan play don chon on hian team playing style khami level kha ron ti niam don lu tu tina ni chu ma sengin on ni chu heti top yan ka ti china 99 quick counter playing style ang 24 progression point ni heta dinglam sira hian engla 24 ala bang ta ni chu ka man thea kan heta hian 24 ho hi hemi 24 hi ka sem zai don ta ni chu hemi hi khoi hi nge ka pek tamang shooting nge passing nge ka pek tamang ti hi hemi suggest top ang hian kal lo tur ni chu 91 dona ma sengin hemi suggested dia kan kal top chon afu ber lo ni chu he owen hi engtin nga ka apang a khoi hi nge ka pek tamanga khoi hi nge ka pek le mang khami ka idea kan ngai theinan kalo share ve du cho het ef hub 22 tia hian hemi app si lo download ula chuan on kha kan search ang Michael Owen legendary card ka nei ta ni ta po hianin kan card nei mil khan kan enang ta hianin max level a kal taila max level hi 93 don ta ni chu chuan engtin ngen up ta hian shooting 4 apea dribbling 4 heta ape kang hi kan pe ve ve kang
het tianga a pek dan ang hian kan penga o en hian het tiang status a nei don ta ni chu tunain finishing 89 ani ta finishing hi du san deuh chuan dribbling hi 3 amoi penga shooting zo kha 5 I penga tiang khanin akal chho don ta ni chu finishing du tha nge speed ti du tha em tiang kha tiang khan khami mil khani kal don ta ni chu ma sengin game a chuan heta economy hoina apps an siam an player da luna Hemi an pek dan ang hi rina thaber ka te pepon ka ringa heti ang hian ka up thin chutiang chuan in lo ti ve ton nia in du chuan id nei theinan kan lo ti ni chu